Mi tam ber te thinlungah chuan Bible bu lian hi thuthlung hlui, a bute hi thuthlung thar ti mai hi kan awm thin a ni. Chu chu a mawh lo ve. Bible-ah hian a kawm chhung lamah hian Old Testament thuthlung hlui, New Testament thuthlung thar tia lo dah vang a ni. Hebrai bungriat chang sarih lo chhiar ila. Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur. Anmahni demin heng hi a sawi si a tih thu kan hmu a ni. Tah hian thuthlung hmasa dem awm a awm tih kan hmu. Awle thuthlung tih covenant tih hrim hrim hi a awmzia an sawifiah hmasa ta ilangin Thuthlung han tih chu thuin tiam tihna ni deuh ber awm e. Mihringah chuan amah chu Pathian hian amahin thu a thlung thei. A duh angin no hunah khan thu rawn thlung tawp mai tui ti let leh tawh lo tur ten Abrahama hnenah thu rawn thlung tawp a Kanaan ram pek tur te. Chutiangin Pathian khan mimal hnenah a duh chuan thu kha a rawn thlung hmiah hmiah thei a ni amah chuanin. Amaherawh chu keini leh keini erawh hi chuan inrem siam tawn a, thu intiam tawn a thuthlun a ni thin a ni. Ka sawi fo thin chu mnf Pu Laldenga ho khan kum 20 zet mai Independent kan sual ve ni kha teuh lo haih haih hle mai a, tah khanin inremna thuthlung siam a ngai ta a ni. Engtik kum nge a inremna an siam kha 86 June 30 ah khan Memorandum of Settlement te pawh kan ti ang a, inrem siamna thuthlung an siam a, an sign a ni kha. Engtin nge thun thlun dan a kipa kawi kan sawi hman lawng teh khin thu chauhin India sorkar chuanin Pu Laldenga hnenah i ralthuam zawng zawng rawn tung la, mnf ramhnuai mi zawng zawng te rawn ko chhuak la, rawn in surrender u la, state puitling kan peng che u. Inthlan hmachhawn lovin mnf in ministry in chelh nghal dawn nia. In duh em? ti ta nih chu. Chuan Pu Laldenga leh Pu Zoramthanga te chuan Pu Tawnlui te chuan ngun taka an ngaihtuah khan Independent kha sual zui zel thei an ni lo tih a inhre chiang a. Rawn in surrender mai kha him ber mipui tan pawh anmahni tan pawh tih an hriat khan ani chuan chutiang anga min tih dawn chuan ka rawn surrender ange, ralthuam ka rawn tung ange tiin thu an intiam tawn ta nih chu. Khami bakah khan thil tam tak a keng tel, High Court pawh min pe anga chumi khami chuan tiang a chuti kha ti ti kha thuthlungah khan lehkhabuah khan an ziak teuh a, inremna thuthlung chu an sign ta a ni. Chu chu thuthlung awmzia chu a ni. Pakistan leh India in inkap tawh lo turin thu an thlung. North Korea leh tunah hian Putin-a'n Russia chuan Inpui tawn zel turin thu an thlung a, thu thlung chu inrem tawnna a ni. Bible-ah hian khang mi mal mal hnena thu thlung, Abrahama hnena thu thlung tih te, Noah hnena thu thlung tih te ang chi kha ka rawn sawi dawn lo. Thu thlung lian pui pui pahnih, chatuan thu thlung tih leh thu thlung lui dem awm tih chiah kha ka rawn chhui tur chu a ni ta a ni. Chu chu ka mit ka hnar tih khawpa zainah hian inhriat thiam ka duh a, midang hnenah in sawifiah ve zar zar theihna turin hah chung chungin ka rawn bei leh dawn a ni. Aw, Pathian thu lo ngaithlang le. Jeremia bung 50 chang ngah chuan Zion lam hawiin an penna tur an zawt anga, ho chatuan thuthlung theihnghilh tawh loh turah chuan Lalpa chu rawn vuan ro khai an ti ang. Chatuan thuthlung hlui ve thei lo thar reng a awm a ni. Everlasting Covenant. Chuan helai hian kan Lalpa Isua chatuana thuthlunna thisen zara mithi zinga tar hruai chhuak lehtu khan thil tha tinreng kawng a ti famkim cheu rawh se kan kai tawi a, a rei lutuk loh nan. Isua Krista chatuana thuthlunna chu a thisen a ni tih kan hmu nghal a. Chu thuthlung chatuan thuthlung chu kan sawi hmain thuthlung hmasa tia koh ni lawi si, hnuhnung zawk si, hmasa tia koh ni tlat si, dem awm a chu kan zir phawt dawn a ni. Exodus bung 19 chang ngai hianin kan hmu a. Aigupta ram atang Israel ten lo chhuah khan Pathianin Sinai tlang bulah a ko chho va. Chuvan ka thu in ngaihthlak tak zet a, ka thuthlung hi in pawm chuan chu chuan tih kha lo theihnghilh suh aw. Thuthlungah reng reng hian chuan a innghat vek a ni, condition. Khawvel hnam zawng zawng zingah hian ka tan rothlan bik in ni ang. Khawvel pumpui hi ka ta a ni si a. Tichuan ka tan puithiam chi hnam thianghlim in ni ang. Tiin hrilh ang che. Heng thu Israel thlate hnena i sawi tur chu nitin Pathian Mosia hnenah a pe a ni. Ka thuthlung hi inzawm chuan enge a pek ang? Puithiam chi hnam thianghlim rothlan bik an ni ang. Tin Mosia chuan mipui zing upa ho chu ko khawm a, Lalpa thupek zawng zawng chu Israel te hnenah khan a hrilh ta vek a ni. Tin mipui ho zawng zawng chuan an lo ngaihthlak khanin, E, Lalpan a sawi zawng zawng chu kan zawm ange, mite awi tak kan ni ange tih khan an chhang ta dual dual a ni. Engmaw? Rothlan bik, Lalpui thiam, hnam thianghlim, nihna ka pe dawn chu ka thupek inzawm chuan, ka thuthlung inzawm chuan a ti a ni. Chu chu e, chithlan Lalpui thiam, hnam thianghlim nihna chu a ropui lutuk a kan duh e. Lalpa sawi zawng zawng chu kan zawm mai ang tih khan an tiam ta a nih chu. Chu chu thuthlung hmasa kan tih chu a ni. Chu chu nem ngheh a ngai ta a ni. Aw, Mosia'n a nem nghet dawn ta. Exodus bung 24 chang thumah, Tin Mosia chuan Lalpa thu zawng zawng chu a ziak ta fek a, an zawm tur zawng zawng a ka. A tuk zing takah a tho va, tlang bulah chuan maicham a siam a, lungphun 12 Israel hnam sawm leh hnam hnih zatin a phun bawk a. Israel thlahte zinga tlangval chu tir a, chumite chuan Lalpa tana halral thil hlan te an hlan a, remna inthawina te an inthawi bawk a. Tin Mosia chuan chung inthawina thisen zat ve chu la a, maichamah chuan a theh a. Thuthlung bu chu a la a, mipuite hriatah a han chhiar ta a, an zawm tur zawng zawng kha, heng hi heng hi heng te pawh hi inzawm tur a ni tih kha an chhiar chhuak a, chu chu inzawm chuan Chithan Lalpui Themhnam Thianghlim i ni dawn an tih leh tak khan mipuite chuan Lalpan a sawi zawng zawng chu kan ti zel ang, mi ti awi tak kan ni ang tiin an chhang leh ta. Chu veleh chuanin Mosia chuanin thisen chu an la a, mipuite kha an theh ta a nih chu. Aw, an theh ta a. Engtinge tih? Ngai teh u, Lalpan heng thu zawng zawng chungchang thu a innena thu a lo thlun tawh, thuthlunna thisen a nih hi, a ti a. Tichuan mipuite chu a theh ta tuar tuar a nih kha. Lehkhabu, thuthlunna bu pawh kha a theh a ni. Tichuan, kha thu a intiam zawh khan ran thisenin thuthlung chu an nem nghet ta a nih chu. Chu chu Hebrai ziaktuin engtin nge lo comment chhiar rual ang le? Chutichuan, thuthlung hmasa pawh kha thisen lovin an ti nghet lo. Dan thu ang zelin thupek apiang chu Mosian mi zawng zawng a hrilh hnuin, Hei hi Pathianin in hnena a pek tlat thuthlung thisen a nih hi tiin bawng note leh kelte thisen chu tui nen sap sen nen husawp nen a la a, lehkhabu ngei leh mi zawng zawng pawh chu a theh a ni tiin Hebrai ziaktu khan kha Sinai tlanga thuthlung an nem ngheh dana kha a rawn sawi fia leh kalh a ni. Chu chu thuthlung hmasa tiin sawi a ni tlat. Tichuan, Sinai tlangah ni 40 leh zan 40 a han thang hlan khan Israel mipuite khan Mosia kha thang rei em a, engtin nge mawm tak kan hre si lo tiin Arona hnenah an lo kal a, bawng no lem An lo siam tir a, chibai an lo buk hman a nih chu. An rinawm lo ve ngawt mai, tunlai nula hi nang awm ka ti. Tunlai nula hi maw i tan rinawm takin chatuanin an han ti vel a. Mahse ni khat thil thuah khan an hmangaihna khan lo bansan hman zel ni. Ni 40 chhung khan Pathian hnenah Lalpan a sawi zawng zawng chu kan ti zel ang tia an thuthluna kha an theihnghilh hman a nih chu. Pathian dang an lo nei leh ta a ni. Chuan Pathianin Mosia hnenah khanin, Mosi, Mosi, chhuk thuai teh khai. Israel fate khawn ti chhe zo dawn ta, a ti. Chuan lungphek pahnih keng chuan Mosia kha zu chhuk chuan eng nge zu hmuh? Bawng no lem an lo bian lo lam mup mup mai ni chu. Eng nge nia hman thuthlun kha? Keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo. Milem siam chawp leh an pui reng reng chung lam a van em emaw, hnuai lam lei mi emaw, lei hnuai lam a tui em emaw i tan i siam tur a ni lo. Chung chu chibai buk tun lo tih te kha an thuthlungah khan a tel vek, a chhiar chhuak vek Mosia khan. Kan zawm zel ang tiin thu an tiam a, engvangin chi thlan Lalpui thiam chi hnam thianghlim nih an chak tlat a ni. Mahse langin ni 40 chhung lekin an thuthlung an lo bawhchhe ta. Bawngno an lo bia a, an lo lam luih luih mai. Mosia kha zu thlen tlak chuan a thin a rim ta a. A lungphek ken kha paih keh vek a, an bawngno lem a kha a la a, a chhu sawm vek a, tui luang laiah a lei a, a thal a, Haw awi u, in Pathian hi in ro te kha tih khum a ni kha maw? A thin a rim ve a ni. Mosia kha leilunga mihring zawng zawng zinga zaidam lawt lak tiin Bible-ah record a ni a, kan inang lo viau a ni. Mahse khami ni khan Mosia chu a thin a rim a ni. Tichuan, khami ni khan mi sang thum leh tih zet mai kha Lalpan a ti hlum nghe nghe a nih kha. Awle, chu chu thuthlung hmasa a dem awm dan a chu a ni. Kha thuthlung hmasa a dem awmna chhan kha Enge ni? Ti ta ila engtin nge in sawi ang? Thuthlung hmasa kha dem kai a lo ni ta tlat mai. Enge dem awmna chhan ber? A thuthlung ni lovin a bawhchhetu Israel fate kha anmahni demin heng hi sawi a ti kha maw Hebraiah khan? A en an MAH mah NE ni a dem. Chu chu mi tam takin a thuthlung thusawm pek emaw kha a dem te an ti a. A dan chi hrang hrang te kha maw a dem te an ti thin a. Mahse Pathianin a dan te, a thuthlung, thusawm pek te kha a dem reng reng lo. Enge dem? Anmahni thuthlungtu te kha a dem a nih chu. Aw le tak hian Lalpan Mosia hnenah lungphek pahnih hmana mi ang kha chher leh rawh. Tin lungphekah te chuan hmana i tih keh tak lungpheka thu chuang ang kha ka ziak leh nge a ti leh ta. Moses chuan lungphek a paih keh tawh anga kha a chher leh a, Sinai tlangah Horeb-ah khan a han chho leh a ni. Deuteronomy bung sawm chang hi chang a, tin hmana lungphek i tih keh tak te a thu chuang kha lungphekah te chuan ka ziak anga Bawmah i dah dawn nia a ti a. Tin tlang ata chu ka let thla a, lungphek chu ka bawm siamah chuan ka dah, Lalpan thu min pek angin chutah chuan a awm ta reng a, a ti a ni. Sinai tlangah Mosia han chhoh nawn leh khan thusawm pek kha Pathian a ngai bawk kha lo ziak tha leh ngat a ni. Lungphek pahnih ve tho ah khan chu chu he bawm chhungah hian a dah tir ta a nih chu. Chumi bakah chuan dan dang a ziak bawk a, chu chu lehkha ah Mosian a ziak ve thung a ni. Thusawm pek kha tu ziah nge kan tih kha? Pathian in a kut zung tanga a zia a ni. Bible ah hian Pathian in a a kut zung tanga a ziah pahnih chiah a awm a, eng eng te nge? Pakhat chu thusawm pek a nia, pakhat leh chu Mene mene tekel upharsin kha chauh kha Pathian ziak kan tih chu a ni. Tichuan Mosia chuan dan tam tak khang inthawina dan te, biakbuk rawngbawlna te, serhtan dan te, nepnawi tinreng dana kha a ziak a lehkhabu ah. Chu chu bawm sirah dah turin a ti ta a ni. Hmaile chhiar rual ang aw. He dan bu hi la ula, in chungchang thu a hretu atan Lalpa in Pathian thuthlung bawm sirah dah tur a ni. SER sirah Pathian thusawm pek kha bawm chhungah chu tak mai chu Kristian unau dangte buaina a ni ta a ni. Bawm chhunga dah Pathian dan sawm leh bawm sira dah kha an hre hrang ve ta lo a nih chu. An sawi pawlh ta a. Bawm chhunga dah hi Pathian dan thusawm pek lungphek pahnih kha a ni a. Chu chu moral law tih a ni. Bawm sir an dah Mosia lehkhabu a mi kha Mosia dan bu an tih a kha. Ceremonial law, hlim thla rawngbawlna te, inthawina dan te, serhtan dan te, khang zawng zawng dan chip chiar awmna kha Israel fate in enkawlna tur dan a kha he lehkhabu ah hian a awm ta. Chu chu bawm sirah an dah ta a ni. Bawm chhunga dah leh bawm sira dah kha hriat hran a ngai ta a nih chu. Kan mikhual chu a chawm bawk a, haw bawk a, pal baw bawk a tih ang kha a ni tur a ni lo. Kan hre hrang kar tur a ni, kan chawmfin tur a ni lo a ni. Aw, chu chu kan unau Kristian dangte hian an sual vang a ni miah lo a, an hre hrang ta lo a. Pathian dan han tih khan bawm sir ami pawh kha Pathian dan tia sawi tho kha a ni ve a, thusawm pek bawm chhung ami pawh kha Pathian dan tia sawi tho kha a nih si avang khan an mix ta a nih chu. Keini chuan kan fel vang ni hauh lovin kan lo hre hrang ta a. Timothy thawnkhat bung hnih chang 15 ah thu tak thu fel taka hmangtu chu zak tur a ni lo angin a ti a kha. A sap tawngah chuan rightly dividing the word of truth tih a ni a. Thu tak chu fel taka thliar hran tur a tihna a ni a. Chuvangin heng Pathian thu hi kan thliar hran a ngai. Thu sawm pek kha khawi ang e awm? Engah ngen dah? Bawm chhungah. Mosia dan kha khawi ang en dah? Bawm sirah. Umm. Kha kha thuthlung hlui huna thil thleng kan hriat tur a chu ni. Awle, kan sawi chin kha in repeat lawk ang aw. Thuthlung hmasa kha dem awm kan tih a kha. Tute leh tute inkar a thuthlun nge? Ti ta ila engtin nge sawi ang? Pathian leh Israel mipuite inkar a thuthlun a ni. Eng nge an thuthlun chhan ber kan tih chuan Pathian dan thusawm pek thuthlung kha. Pathian thuthlung tih ania thusawm pek hi maw? Pathianin ka thuthlung a ti ve tlat a nia. Hei hi inzawm phawt chuan Eng nge ka peng chu tih kha? Chi thlan, puithiam chi, hnam thianghlim, hei hi in nei dawn a ni, an ti ta a. E, kan duh lutuk, chutiang chuan Lalpa sawi zawng zawng kan zawm dawn, an ti ta a ni. Tichuan chuti an sawi ve leh a nem ngheh nan ran thisen an hlan ta. Ran thisen khan a theh ta a, an thuthlung bu, an ziahna bu pawh kha a theh tel a ni. Chu veleh an zawm tur chu thusawm pek la turin Pathian chuan Mosia ko chho a tlang a. Sinai tlanga han thang hlan khan ni sawmli chhungin thusawm pek zawm tur an thuthlung kha an lo bawh chhe leh ta a nih chu. Khami ni vang khan thuthlung hmasa kha dem awmin a lo awm ta. Sawisel a lo kai ta a. A thusawm pekah a dem lo va. Israel mipuia te kha a dem a ti ta a ni. Anmahni demin heng hi a sawi si ti a nia. Tichuan Mosia thinrimin thusawm pek lungphek pahnih kha a paih keh vek a, an milem Pathian kha a chhusawm a, a rawt dip a, tuiah a lei bua a, a thinrimin tui chu a thal a, in roin Pathian a ti neih kha maw? Khatah khan Pathian khan a la beidawng lo Israel te hnenah. Mosi lo chho leh rawh tlangah Mahni lungphek i tih keh tak ang chiah kha rawn chher leh teh. A ngai vek kha ka lo ziak leng a ti leh tlat mai ni. Chuan a han chho leh ta a, a lo ziah sak leh ta a. Chu chu thuthlung bawm chhungah a dah tir a. Chumi bakah Mosia dan tia kan sawi fo thin a bik takin lehkhabu a ziak. Heng Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kan tih te zawng zawng hi a lo ziak ta a. Tichuan, thusawm pekah chuan tual i that tur a ni lo tih chauh a chuang a. Mosia lehkhabuah chuan tual that chu hretu pahnih pathum tuin lung a den hlum tur tih kha lo chuang a ni. Chumi lung a den hlum tur tih chu bawm chhungah ni lovin bawm sirah An dah khan a awm. Chiang em? Bawm chhungah kha chuan uire suh tih ringawt kha ziak thu sawm pekah khan bawm sir mi kha chuan uire chu den hlum tur a lo chuang a nih chu. Kha kha Pathian dan tia koh vek a ni ve tho a ni. Lalpa dan bu tih te, Pathian dan bu tih te a ni ve tho. Amah chu thu sawm pek kha erawh chu Pathian kut zung tangin a ziak bik a, a dang kha chu Mosia ziah tir a ni. Khati chin kha kan kal a. Aw le kha kha thuthlung lui hunah chuan enge an tih tur? Kha Pathian dana kha an zawm anga, Mosia lehkhabu mi pawh kha an zawm anga. Khatia tha taka an awm chuan enge an nih tur? Rothlan bik, Lalpui thiam chi hnam thianghlim kha an ni chho zel anga, anmahni zarah khawvel hian Pathian thu kan lo hria anga, Pathian kan lo biang kan lo ring veng a, anni kha a mei ni lovin a lu an ni anga, Hnam dang zawng zawng hi an hnung zuitu kan ni dawn a ni. Mahse chu chu an zawm ta lo a, an bawhchhia a, kha Pathian dan thusawm peka kha an thinlungah a inziak lo. Sawtah bawm chhungah a awm daih a, an va kal hran hlek khan an va ui re mai, milem Pathian an va be leh mai. Chuvang chuan Pathianin kha thuthlung kha. A ngaihsak ta lo, an bawhchhiat zel avang khan. A chatuan thuthlung thara kha rawn tih puitlin a duh ta zawk a ni. Chatuan thuthlung thar chu enge ni kan tih chuan khawvel awm hma daih tawh thlun a ni zawk a, tak takah chuan. Enge chu chu kan tih chuanin Pathianin a chatuan thuthlung a lo buatsaih a chu mihring a siam dawn khan kan anpuiin mihring siam ila an tih khan Duhthlan theihna neia siam a ngai a ni. Duhthlang thei loa robot khawl anga on chauh a nung, off a thi leh mai a nih chuan hlimna awm lo. Enge Pathian a tum ka tih chuan mihring kha duhthlan theihna neiin a siam dawn a. Duhthlan theihna neia siam chuan enge lo la awm dawn? Thil tha lo pawn lo la thlang thei, sual pawn lo la thlang thei dawn. Mahse chumi chung pawh chuan siam kha a duh tlat hmangaihna in anmahni duhthlanna ngei a Pathian thupek zawm an thlan thei kha a duh bawk a nih chu. Awle, vantirhkoh te kha sual nei lo a siam an ni phawt a, kan ti leh daih phawt ang aw, thuthlung thar chatuan thuthlung ka sawifiah dawn avangin. Mahse vantirhkoh te kha Tha famkim a siam ni mahse langin duh thlan theihna khan nei mahse thlan tur dang khan la nei lo vang khan tha angin an lang. Ni khat chu Lucifer-a kha a rilru a sual lo lut ta, van mite hnenah khan Pathian kha va hek ta. Kan Pathian hi hmangaihna nei lo Pathian, min awp beh hmang Pathian, dan khir tak hmanga min awp beh hmang Pathian a nih avangin An ni hnung in zui ai chuan ka hnung in zui hian in nuam zawk ang tih khan an bei ta a. Chutah chiah chuan vantirhkoh te chuan Pathian hmangaihna avanga a thu awi an nih leh nih loh a rawn fiah dawn ta. Lucifer hnung khan zui ta a nih chu. Evi leh Adama kha khatiang chiah khan Pathian anpui a siam, nungchang tha famkim a siam khan ni a. Pathian an hmangaih leh hmangaih lo kha a la fiah miah lo ni. Pathian hian hmangaihna avanga thu awina ni lo reng rengah hian hlimna a nei lo. Chuvang chuan vanah khan sual a luh kha a phalna chhan kha van mite hian amah hmangaih vanga thu awi an nih nge ni lo kha fiah a duh a nih chu. Chuvangin Lucifer sual a tluk kha a phal ve tlat a ni. Tin he khawvela a lo tlak thlak pawh kha la phal zel. Evi leh Adama khan Eden huanah khan nitinin Pathian nen leng dunin Pathian thu an zawm a. Mahse an hmangaihna avanga Pathian thu zawm an nih leh nih lo a chiang tlat lo a nih chu. Chu chu fiah a duh avangin chhiat hriatna thei an dah ta a. Engkim a hrilhfiah vek a, in huan in duh duhin ei thei mahse a lai taka mi chu in ei tur a ni lo a, in ei chuan in thi dawn tih kha a hrilh ta a ni. Chumi hmang chiah mai chuan van atanga paithlak Setana khan Evi te kha rawn thlem ta. Chuan Evi leh Adama te chuan Pathian thu an zawmna kha Pathian an hmangaih vanga zawm nge an nih tih kha fiah a lo tul tak avangin Lucifer a lo kal pawh kha Lalpan a phalsak ta a nih chu. Chuan a va hek ta kan Pathian kha. In Pathian hian heng in ei a phal na nge? an ti vel ta a. Phal e kan duh duh kan ei thei tih khan tawp mai se chuan buai lo pawh ni mahna ka hre lo. Mahse hmeichhia hian lo tawng duh viau an thlahtu atang hian a lai ami chu ei a phal lo an ti zui deuh kher. In ei chuan thiang min ti an ti deuh kher. Kha veleh Setana khan remchang a hmu ta. Umm naupang hriatthiam zawngin aw. In Pathian hi maw vanah pawh ka hrawn hrep tawh, a bulah ka awm rei lutuk tawh ka hriat hnu amah an puitu mah ngai thei reng reng lo. In ei chuan amah in ang dawn tih hriat vanga phal lo mai mai nia ei ro ei ro pawi lo reng reng an tih takah chiah khan Evi kha a ding zo tawh lo. A Pathian kha a hmangaih vanga thu zawm nge ni leh nih lo kha rawn lang dawn ta chiah mai a. Pathian kha ringhlel tan ta a, Pathian hi min lo hmangaih tak tak lo ni dawn hi mawle. Ngati hian kan ei hi phal lo, amah kan an a hlau ni maw? Kei chu he pa sawi hi ka ring ta riau mai tiin a duhthlanna chu Lucifer-a hnenah a hlan ta a nih chu. Kha, nang leh kei pawh hi Zainai hian Seventh Adventist kan lo kal hian, kan lo luh hian, Baptisma kan lo chan hian Pathian kan hmangaih vanga chang nge kan nih? Ka nupuiin chang ve rawh mi tih vanga chang mai. Ka pasalin chang ve rawh min tih vanga chang ve mai. Pathian kan hmangaih vanga thu awi nge kan nih? Kan nu leh pa te min rin chhuah vanga lo awi chho mai mai nge kan nih? Keimahnin thu chiang taka kan hriat avangin Isua Krista kan hmangaih thupek zawm kan thlang tia kha Pathian khan min fiah vek a nih chu. Chu chu Pathian chatuan thil tuma chu. A miten amah an hmangaih a thu an zawm chuan chatuanin a kiangah an cheng hlen reng tawh dawn a ni. Chuan Pathian chuan mihring an siam khan duhthlan theihna neiin a siam dawn a, duhthlan theihna nei an nih chuan engtik ni emaw chuan heti zawnga kal thin kha heti zawng pawn an lo let thei dawn. Engtik ni emaw chuan sual pawh an la thlang thei ang tih a hre lawk vek. Mahse, a siam ta tho tho. Kan man thiam em? Phawt mai na, ka ti chin ka. A siam ta tho tho a ni. Tichuan, mihringte chu sualah an lo tlu nih pawhin an aiah ka fapa ka pe mai ang. Chuan Isua ve thung chuan, Keimah ka thi mai ang. Lo intiam ve ve ta a nih chu. Leilung pian hma daih tawh khan Mihring te hi sualah lo tlu dawn ta se tinge ni ang tih Pa leh Fapa in an han rel khan Isua Krista chuan an nun leh theih nan keimah ka thi ang a ni mai lo, an tan pawh ka inhlan ang a ni mai lo kei pawh tih kha a ni ta. Pathian chuan a nih leh inhlan chi ang maw? Chuan chuan nangmah hi misual te tan thi turin ka ruat dawn che aw, awle awle. Ni naupang hriatthiam zawng kan sawi ni chu. Chu thu chu khawvel awm hma khan chatuanah khan lo thlung tawh a nih chu. Chu mi chhandamna thuthlung chu chatuan thuthlung a ni a. Chu chatuan thuthlung chu engtinge tira kan chhiar kha chatuan thuthlung theihnghilh tawh ngai loh turah chuan Lalpa chu rawn vuan rawh u an la ti dawn a tih tak kha Jeremia 51 changa mi kha. Kha kha chatuan thuthlung a ni a. Chu chu chhuan tinah khan Pathian hmangaihna avanga a thu awihna tur a rawn puang chho ta zel a, Abrahama te, Noah te, khang Isaka, Jakoba thleng khan. Amar chu Sinai tlangah khan chu chu hlim thlaiin kan ti dawn nge, Zekhel kan ti dawn nge, practical ni siin, Israel te inkarah Pathian khan Sithlan Lalpui thiam hnam thianghlim nih theihna tur thuthlung kha a nawn tit leh ta a. Mahse kha kha bawhchhiat a lo ni ta, dem a lo kai ta a. Chuvang chuan Pathian chu rilru a na ta a. Kha thuthlung kha eng thuthlung nge kan tih chuan thuthlung hmasa dem awm kan ti a kha aw. Thil tih a hlawhchhuah tumna thuthlung a ni. In man em? Dan zawm thatna avanga hlawhchhuah tumna thuthlung a ni. Chithlan Lalpuithiam Hnam Thianghlim Pathian fa nihna kha a dan leh thupek zawmna avanga hlawhchhuah tumna thuthlung a ni. Hmangaihna a tel lo. Hmangaihna avanga Pathian thuawihna a tel lo. Chithlan Lalpuithiam Hnam Thianghlim nih an duh vang. Chuvang chuan Sinai tlanga Mosia a han thang hlan khan Pathian an lo theihnghilh hman thak hmangaihna an nei lo. Fiah leh zualin kan khaikhawm ah chuan chatuan thuthlung thar kha kan chhunzawm leh nghal ang. Thuthlung lui chu Pathian leh Israel te inkarah thu intiam tawnna hmanga thlun a ni pakhatna. An inkarah tunge palai? Mosia ni. An thuthlun chhan enge? Thu sawm pek leh Mosia lehkhabu dan zawng zawng zawm turin thu an thlung a. Chu chu an zawm chuan enge lo awm ang? Rothlan bik Lalpui Thiangnam Thianghlim an ni dawn. An dan zawm tur thuthlung chu thu sawm pek lungphek pahniha a inziak. Lehkhabu ah Mosia dan bawm sir dah a inziak bawk. Kha zawng kha thuthlung hlui thil kan hmuh chu ni ta ni. Chatuan thuthlung thar hi Pa leh Fapai khawvel awm hmain an lo thlung diam tawh a. Zakaria bungruk chang 13 ah Lalpa biakin ngei chu rawn sa dawn a ni. Ropuina chu khum anga remna ro chu an pahnih a kar ah awm ang. Ngaite ni chu lo thleng dawn tih Lalpa thu chhuak i ni. Chung nite chuan Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang a rawn ti ta. Chu chatuan thuthlung thar chu a rawn nem nghet ve dawn a nih chu. An thlahtute Aigupta ram atanga chhuak tur an hnena ka thlun ang khan ni lovin, Chu ni hnua Israel chhungte hnena thu ka thlun tur cheng hi a ni tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Mathai, Marka, Luka, Johana te hi a ti em? Thuthlung thar a siam tur kha. Enge thuthlung thar hunah a thuthlun thar tur chu an chhungrilah ka thupek te ka dah ang a, an thinlungah ka ziak bawk ang. Kei hian Pathian ka ni ang, anni chu ka mite an ni ang. Thuthlung thar a rawn nem kai dan tur chu engtin maw? An chhungrilah ka thupek te ka dah ang. Thuthlung luiah khan khawiah nge Pathian thupek kha dah kan tih kha? Bawm chhungah. Lungphek a ziak. Mahse thuthlung tharah chuan an thinlung phekah ka ziak dawn kha a danglamna chu. Tichuan, a sap tawng lo en ta ila, I will put my laws into their hearts kha a dan kha bawm chhungah dah a tum tawh lo. Thuthlung tharah hian khawi ange dah dawn? Thinlungah khawi ange ziah dawn a dan chu lungphek a ni tawh lo, thinlung phekah a ziak ve dawn a nih chu. Chu a danglamna kha, I'll put my laws into their heart and their minds will I write them a ti ta. Chuvang chuan Pathianin chatuan thuthlung thar a mite nena rawn lem ngheh dan tura kha Sinai tlanga a thlun dan ang khan a duh tawh lo a nih chu. An bawhchhian chu ka ngaidam an sual pawh hre reng dawn tawh si lo, a rawn ti ta. He chatuan thuthlung thar hi khawngaihna thuthlung a ni. Thil tih a zawm avanga hlawh chhuah a ni ve dawn lo. Hebrai bungriat chang sarih chhiar rual ang aw. Ngai teh, ni te lo thleng dawn e, Lalpan a ti. Chung ni te chuan Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang. An thlahtute Aigupta ram atanga hruai chhuak tura an kuta ka chelh nia ka thlun ang khan ni lovin, chung ni hnuah chuan Israel chhungte hnena thu ka thlun tur chu heng hi a ni, Lalpan a ti. An rilruah ka thupek te ka dang a, an thinlungah ka ziak bawk ang. Tin, anni tan Pathian ka ni anga, kei atan anni chu ka mite an ni bawk ang. A rawn ti ve leh chiah. Jeremia mi kha a rawn la chhawng ve mai a ni. A rawn sawi nawn ve mai a ni. Hei hi Pathianin a thuthlung thar chatuan a mi a rawn nem ngei chho dan tur chu ni ta. He Pathian thusawm pek zawm tur hian mihringin hlawh eng emawni a phut vanga zawmna reng rengah khan Pathian lungawina a awm lo. Pathian an hmangaihna avanga an zawm a ni tur a ni. Chumi ni tur chuan Pathian chuan enge a rawn thlun dan ang kha? Isua Krista thisen chatuan thuthlung thisen an tih tak mai kha. Misualte tan Isua Krista a thi a ni, ka tan Isua Krista kraws-ah a thi a ni tih min a va hmu avanga lawmna leh hlimna lo dawnga thlamuanna lo chhar avang khan Pathian hmangain letna lo nei ta chu chuan a dan zawm chakna, zawm duhna thinlung a lo nei ta kha kha a nghet ta lutuk a nih chu. Chu chu engmaiin a ti reh dawn lo. Hmangaihna avanga dan zawmna chu. Chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar danglamna kha han en tai langin thuthlung hlui, aw, pakhatna a lo en ang, Pathian leh Israel te inkarah thlun a ni. Chatuan thuthlung thar chu he Pathian leh khawvel inkarah inremna awm leh theihna turin Pa leh Fapa in chatuanah khan thuthlung an lo siam sa diam. Tichuan, an inkar palai kha Mosia nia thuthlung hlui hunah khan. Thuthlung tharah Pathian leh khawvel inkar palai chu Isua Krista a ni. Thuthlung hlui an thlunna tlang kha Sinai tlang a ni a. Thuthlung thar chu leilung pian hma thlun daih tawh a ni. Thuthlung lui nem nghehna chu Sinai tlangah khan an nem nghet a. Chatuan thuthlung thar chu Kalvari tlangah an nem nghet a. Chuan thuthlung lui chu ran thisenin nem ngheh a ni a. Chatuan thuthlung thar chu Isua thisen a nem ngheh a ni. Thuthlung lui chu ni sawmli chhungin a hlui leh a. Thuthlung thar chu chatuan daih thuthlung hlui ni nei lo a ni. Thuthlung hlui chu thil tih a chhandam tumna kha a ni maw? Thil tih thuthlung a ni a, ran talh te a ngai. Thuthlung thar chu khawngaihna thuthlung a ni. Thuthlung hlui chu Pathian dan bawm chhungah an dah a, thuthlung tharah Pathian dan chu rilru chhungah dah a ni. Thuthlung hluiah Pathian dan chu lungphekah an inziak a, thuthlung tharah Pathian mite thinlung phekah a inziak a. Thuthlung hluiah chuan dan zawmna hlawhchhumna kha a ni a, thuthlung tharah chuan rinna avanga thlawna dawn a ni. A in an lohna te te khi kan hrethiam em? In ang deuh si, in ang si lo a ni. A bu lian leh bu te sawina a ni lo. Bible bu lian hi thuthlung hlui, New Testament kan tih bu te hi thuthlung thar a ni lo. Thuthlun hlui leh thuthlun thar chu khi khitiang khian a rawn inthliar fel vek a ni Bible-ah. Chuan, thuthlung thar palai chu tu maw? Hebrai bungkua, hemi avang hian a ni chu thuthlung thar palai a ni. Thuthlung hmasa bawhchhiatna laka ta tlan nan a lo thei tak avangin. Bung 12 chang 24 ah Isua thuthlung thar palai a rawn ti ta chat chat a ni. Tin, Pathian pakhat chauh a awm a, Pathian leh mihring inkarah palai pakhat chauh a awm bawk a, amah chu mihring a ni, Krista Isua, mi zawng zawng tan a inpe chu kha. Thuthlung thar palai chu Mosia ni tawh lo, Isua a ni. Tin, thuthlung thisen nem nghehna kha lo en leh ta ila. Thuthlung hlui kha chuan ran thisen a ni, thuthlung tharah chuan hei hi ka thisen sual te ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu ni. He no hi ka thisena thuthlung thar chu ni, in ai chhuak tura chu. Zanriah ei dawna Isua'n uain a lo sem khan a lo sawi ta, ama thisen chhuak tur entirna a ni. Korintho ni bung thum chang thumah, Lehkhatui a ziak ni lo, Pathian nung thlarau a ziak zawk, lungpheka a ziak ni lo, tisa thinlung phek a ziak zawk chu in ni tih chiang taka lantir a ni si, a lo ti ang khan. He Pathian dani hi lungphek a ziak ral khat a mi va zawm ri ngawt chuan lungphek awm lohna lama kan kal kha chuan kan bawhchhe leh mai dawn. Mahse piangthar te thinlungah hmangaihna, Pathian hmangaihna tah hian tarlan nem ngheh a lo ni tawh a. Chu Pathian hmangaihna, Calvary Cross ah ka tan Lal Isua lo thi chumi avang chauh chuan chatuan nunna ka lo nei ve thei, ka van lawm em ti a. Thlarau Thianghlimah mi an lo pian thar a, Cross ah lo tui ral chiah hian Pathian hmangaihna kha an lo nei ve ta. Pathian kan hmangaihna chu enge ni? A thupek zawmna a lo par chhuak ta. Chu chu khirem a khirh lo. Hmangaihna atang reng rengin engmah hi khirh a awm lo reng reng. Nu chuan furah dawlzik nen, vaimim nen, fanghma nen em khatin rit takin a rawn phur hawng tawh. Mahse a feh dawn khan a fanuin a nu tuai ngawt mai rawn hawn rawh a ti maw? Tunlai chuan inhrethiam ve tawh lo maithei. Rit em em chung khan kawng thlanga tuai ngawt kha nu khan a zul a peih tho tho. Man thiam em? Fate tan engmah thawh hreh a awm thei lo. Chung tiang chuan Pathian kan hmangaihna ah reng reng chuan thu awina khi lo piang ta. Thu sawm pek zawm hi mihringin a thei lo. Mahse Pathian hmangaihna thlarau thianghlimin kan hnena pek min rawn dah sak chuan ka zawm thei lo tih lam kha awm tawh lo a, ka zawm lo thei tawh lo tih ah min dah daih mai a ni. Kan bawhchhe ngam tawh lo nih chu. Chu thuthlung thar fa nihna chu i chang ve tawh em? I thinlungah Pathiana thu hi rawn thlung thar ve tawh em? Nge Seven Day a lo piang sei lian in nih vang ringawtin Sabbath nia in rawn inkhawm thin? Chu chu nge nia Pathian in hmangaih em avanga amah in hmangaihna tar lan nan lawm avangin a thu in zawm a, he chawlhnia hian in lo inkhawm thin. Kha kha zaina hian mahni theuh kan infiah a ngai a ni. Juda te kha Sabbath ni apiangin a rinkhawm a urhsun em em in chawlhni bawhchhiat chu a duhin an duh bo lo. Israel ram kan zukal khan Friday ni tlak atangin tumah kan call thei lo. An phone kha an dah thi hmak. Sabbath ni tlak hma chuan an phone an ti nung ngai lo reng a. Chuti khawp chuan Sabbath ni kha an ngai pawimawh a an serh tha. Mahse Pathian hmangaihna an nei reng reng lo. In man thiam turu. Chu Pathian hmangaihna a awm si lo a, dan zawm tumna zawng zawng kha thuthlung hlui hnathawh vek a ni. Chuvang chuan Pathianin kan hnena thuthlun thar a tum dana chu Kraws min hmuh tir a duh. Kan tana a thihna Kraws kha min thlir tir a, chumi avang chauh chuan vanram ka chang dawn a ni tih kan lo inhriat a, min hmangaihna ropui lutuk khan kan tin lung a rawn tih tui ral hnuah, E Lalpa ka la leh chhandamtu ka pawm ve tawh che a ni tih amah hmangaih letna tak tak kan neihna tang chiah khan He thusawm pek zawm duhna thinlung hi tah hian Lalpan a rawn dah ta. Kan thinlungah khan khi khi ziak tlat tawh a. Bawm chhunga awm a bula va kal a va zawm a, kalsan let theihnghilh kha ni tawh lo. Entir nan tunah pawh Bombay hotel ah mahni chu pawn lo riak ila, Calcutta hotel ah mahni chauh pawn lo thleng ta ila, eng anga sualna pawn min rawn thlem rawh se. He Pathian hmangaihna tak tak hi thinlung a lo awm tawh chuan i tlu dawn lo. Engvangin i kalna piang khan thusawm pek kha tah hian i pu vu vu tawh a nih chu i thinlung chhungah lungphek pahnih kha i chhawm reng tawh. A lungphek a ken a ngai tawh lo. Lungphek a thu chuang khatah hian hmangaihna in a rawn nem kai tawh. Kha khan i Pastor Saikhuma hlaiin, Aw ka chhandamtu, i hmangaihna nun ka thinlung chhungah nem kai ang che, a ti kha. Kan hriam kha hla kha. Kha Pathian hmangaihna kan thinlung a nem kai a lo nih tawh chuan kan thinlungah Pathianin a thuthlung thar a rawn nem kai ta. Thuthlung thar fa ka lo ni ta tihna a nih chu. A hunah a innghat lo. Josefa kha thuthlung thar fa a ni. Daniela te kha thuthlung thar fa an ni vek. Engvangin? An thinlungah Pathian hmangaihna dan kha a inziak nghet tlat. Dura phaizawlah milim sang lutuk tawng sawmruk a sang a din hnuah khan mi zawng zawng in chibai in buk tur a ni a, hman kun anga a kun ve lo zawng zawng chu rawhtuina meipui a paih tur an ni. Mahse, Sadarak, Mesak, Abednego te kha, Daniel thian te kha an kun ve duh lo. An kun ve thei bawk lo. Kan Pathian a rawn kan bawl thin chuan rawhtuina meipui tang pawn min chhan chhuak thei. Min chhan chhuak dawn lo pawh ni sela. I milim hi chibai kan buk dawn lo a, a hma kan kun dawn reng reng lo an ti ngat thei a ni. Engvang nge? An thinlung phekah Pathian dan kha a inziak nghet lutuk tawh. Sawta ral khat a bawm chhunga mi va zawm tum khan ni ve tawh lo. An kalna piangah khan dan hian mahni a inziak vek tawh. Potiphar-a nupui hmeltha lutukin Josefa kha min mutpui rawh tih a va kuah pawh khan. Engtin nge hetiang sual lian tak hi tiin Pathian chungah thil ka tihsual thei ang? Josefa tleirawl hmeltha thisen sang tha tak mai kha ni mahse, a thinlung chhungah Pathian dan kha lo inziak nghet tlat. Pathian hmangaihna kha lo nei nghet tlat. Hetiang thil sual lian tak tihin ka Pathian chungah ka sual thei lo a ni ti tawp mai a ni chu. Chu chu thuthlung thar fa awmzia chu a ni. A hun lam kha a ni lo. Chuvangin, vawiinah pawh hian Pathian dan la bawhchhe reng tute hi thuthlung hlui fa an la ni reng. Kar tina Pathian dan bawhchhiat duhna thinlung nei zawng zawng hi thuthlung hlui fa an la ni reng. AD 2024 June ni 28 zanah awm mah ila, Pathian dan i la bawhchhia nih chuan thuthlung hlui fa i la ni reng. Tihna a nih chu. Chuvang chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar awmzia hi kan hriat thiam a pawimawh em em a ni. Inneihna thuthlung te nen te pawh hian han tehkhin ta ila. Ha, hmanlai thawnthu kha inhriang a lal fapa hmel tha tak mai, to em em mai, ramdang lal fanu zawng zawngin a nei an chak a kha. Nula hmeltha kei inti tawh zawng zawng kha chuan a ni hi nei an tum a nih kha. Mahse he pa hian an veng daikil kar hmeithai fa kha hmangaih tlat mai nih chu. Kha hmeichhia khan ka phu lo che a tih ngawih ngawih chung pawhin inneih kha a duh lo chung pawh khan ka hmangaih che lawm ti tlat mai nih chu. Tichuan a tawi zawng sawi ta la a innei ta a ni. Inneih ni chuan a hmeithai fa kawr zawng zawng chu hlip in a paih a. Pasal a neihna tur mo kawr zawng zawng a pasal in a tum sak a kha an bel ta a, lo hmeltha ve riau mai. Hlim takin a innei ta. Chu tlangvala chuan tunah chuan thuthlungah ka luhpui tawh che a, ka ta i ni ta ti rawh maw an tih chu. He hmeithai fanu tan hian a aia ngaihnawm a awm lo vang. Lalfapa nupui, Lalfapa ta a lo ni ta. Ezekiel-a bungruk changriatah khan a ni hnenah chhia ka chham a, thuthlungah ka luhpui ta chia, ka ta i ni ta e, tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Calvary Cross-ah Pathianin a thisenin kan man leh mual min rawn pe ta. Kan hrethiam em? Kan tan a rawn thi a, min lei ta mah thisenin. Thuthlungah min luhpui a. Rethei te meithai daikil kar a mi kha lal ina cheng tur a lo ni ta. Engvang nge? A phu lo hmangaihna a dawng a ni. A man a pek tawh vangin ka ta i ni ta sin a lo ti a. Chutiang chiah chuan Isua Krista hian van hla tak atangin min rawn zawng chhuak a. He khawvelah Pastor Saikhuman Daikil kara mi rethei ka ni a ti ang khan Daikil kara mi rethei khawvela boral mai tur ka ni laiin Isua Kristan mi rawn zawng chhuak a, kan man atana thisen hlu a lei bua a, ka ta i ni ta min han tih chu a ropui ta lutuk a ni. Thuthlungah min luhpui tawh. Engtinge Bungria chang 14 a sawi kha? An bawhchhiatna te zah ka ngai ngan sual te pawh ka hre reng dawn tawh si lo. Min an ti zui a nih chu. Kan sualna kha pakhat mah a hre reng dawn tawh lo. Pastor Saikhuma lah khan engtiang ka chhandam tun min hmangaih vangin ka hmanlai sual min ngaihdam sak a. Kan tun hma sual zawng zawng ka keini chuan kan ngaihtuah chhuah piangin kan zak thin. Mahse Pathian chuan min hriat reng sak tawh reng reng lo. He ropui em em mai ni. A Zion lam hawiin an penna tur an zawt ang a, Hosa chuan thuthlung thar theihnghilh tawh lo turah chuan Lalpa chu rawn vuan ro khai an ti a. Pathianin van hla tak atangin ka hmangaih cheu a ni. Ka tlan tawh chuan ka ta in ni. In chak lo nang ang khan ka hnenah lo ka lo keimah ka lo kai ang chu min ti a nih chu. He Bible chang hi ka duh lutuk a, Isai bung 44, sang 14. Nimahsela Zion chuan Jehoan mi kalsan a, Lalpan mi theihnghilh ta, a ti a. Hmeichhia in a fapa a ril a rah chu a khawngaih lohna turin a nau hnute hne lai chu a theihnghilh thei em ni? A ti a ni. Nu te hian in fate in nau hnute hne lai in hmangaih lohna tur hian in lo theihnghilh thin em aw? A nu te chuan an theihnghilh pawh ni thei e, a ti. Kei chuan ka theihnghilh lo ang che. En teh, ka kut phah te hian ka ziak che hi a mawi ka van ti em? Lei nu leh pa te chuan an hmangaih lohna turin an fa te pawh kha nute hne dawk dawk lai te pawh kha an lo theihnghilh pawh ni mai thei e, a ti. Kei erawh chuan ka theihnghilh ngai lo ang che. En teh ka kut phah ten ka ziak che hi. Kraws a kan tana a kut a an khen behna thisen chhuakah khan i hming a tel ve. Ka hming a lo tel ve nih chu. Pathian hmangaih nei a mak lutuk a, kan hmanlai sual te hi a hre reng ve reng reng lo. Chuvangin a ni, Krista thisen hlu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni. Hlauhna leh rinhlelhna ta ka thlarau a chawl ta. Aw thisen lui mak taka luang chhandamtu tang chuan van thlen thlenga ka hla tur chu aw thisen thisen lu an lo tih theihna chhan chu. An sual te leh an chu ka hre reng tawh lovang, an tan ka fapa thi si Lal Pathian e ti. A ngaihtuah teh u. Keini chuan tute emaw kan chunga sual te hi kan theihnghilh thei lo. Hmanah chu chuan min ti tawh kan ti reng mai ni. Mahse kan Pathian chuan kan sualna hi min theihnghilh sak, min hmangaih tlat a nih chu. Chuvangin Kraws-a kan tana tawrhna hmel hi min hmuh tir a duh a, kei lei ata khaikana ka awm chuan mi zawng zawng ka lamah ka hip ang a ti. Chuvang chuanin Isua Krista hian ka tlan tawh cheu sin, ka ta in ni sin, in hmingah ka ko cheu a, ka ta in ni. Min han ti a nih chu. He thuthlung thar fa nihna hi keimahnia a rawn nem nghet tawh a, kan tiam ve a ngai lo a, Israel te ang khan i zel ang kan tih pawh a ni ve lo. Aman min tih zawh sak vek a, amah inthiam min chantir a, Amahin min tlan chhuak a, min silfai a, ka ta in ni tih min puan sak. Chu hmangaihna chhang lettute chuan an rilru chhungah Pathian dang neih kha an peih tawh lo, an duh tawh lo. Chuvangin Isua neih kha duh zawk thil dang zawng aiin an lo ti thin a ni. Awle he thuthlung thar ropui tak mai chatuan thuthlung theihnghilh tawh loh turah hian Lalpa chu rawn vuan ro a tih hi. A tak taka nunpuitu kan lo nih theih nan kan thuzir Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.